Kapuram riak rik rap tu chu ziak tu LD mar mishing te hian kan du mi alo hi kan tong fowa kan hma tla tur hi chu pumpel mai thei ani si lo chung ko har sat na wangi mi tam tak chu mani du dan pon kan kho sa thei thin lawania tuna karon soi tur po hi kapa pa thil ton ania arei viau to mai Mizoram marlam thingtlang in somthum vela khosa ania kapu thil ton ani angin atongkam hi mangle mai to ni la kaming chu vomsang ania pusang te min ti mai zela fapa hlir pathum nein hemikum hian kan chang chle maya kanuin minna dampuya tlemin azi om deu lo walai tang to in upa te du lo thil atam hle maya ma se ke chuan pui thuna a thla ka nga in ka nei lui thowa arama tha amuna nuam bok nen hemikum hian rimu malpo ka nei lawa kari te chu ra le lama anom thung ring taka in ko chuan a hriat phak vek thawani kalo walai po hian traw mei cher chi de le ram hoi lo wa te ka hria in ka mu thina ka hlau lem lo tum khat phei chu ka chak lo ka hian ram hoi howin lo an wata a beng chengin ari rum maya thing te chuan miron del done mote ka tia bu ka tang te chuan katlan chuak le thina ma se engma thil danglam mu tur chu om le chuang lawani ti chuan thlai te chingin nu pui chu la ka lo hun ta lo po a har te chiam lawa ma se ka thlo ma hi zau hrim hrima riakin ka bele tange nge ani mani chaw thok ta chu tran pon a hle maya kara lami te chuan langin an thlo nge riak ve anom pu in ka hrelawa zan khat kamu chu boruak chu arit hle maya awi thang le huam thina ka thlam bul vela chuan aram sathi an omamani o tin light nen chuan thlam bul vel chu kan en kuala mak deuh mai chu pona chun boruak chu a in thlak dai mai le thlam chung nen chuan adang zar mai thlam chung ka han lut le chu thlam nam thla ka engemaw thil dum phetha zuai hi ka han muta ka mu chiang lutuk lawa enge ni chia chiang tak chuan ka hre thei lawani ma se boruak chu aveng hok theya chambang omlo hrim hrima ngai that lo na po nei lem no chuan thingpui te inin vai bel chu kan pak tal tala engma danglam ka tok lem lo mutna te pha thain kamu zal tamaya chhun lama ka chaw bok nen kamu hil ngal mai ni turani engemoni thom hian min ti har hlol maya kan ngai thak chian chuan ka thlam hnung lampanga chuan phun ri bulbul ri ka hreta uluk deuh chuan kan ngai thla an soiro ka hre thei lem lo sana kanina dar khat alo pel hre to mai tunang huna tuma helai an lo kal karing silawa mi sualan ni ringin ka chempui chu ka bula chuan ka da engpo to kila film takalo be ka tumani nakin dewa chuan thlam chu aron hnai zela aron hnai zela an thoma chuan mi pale meichhia anang bera kaning ta deuh chuan ka o te thianin tunge nia kan tivin thaka thom chu are ngal mak mai kamule maya ma se reipo kalamula wang tia chuan ka thlam chaka chuan oi kanu tina traple chiam thina tlem chuan ka hlau ve deuh to mihring an ni po ka ring to lowani kalai chu lain le lamin chempui ka huma thomom na lam chu him khur tak chuan ka pan ngala ama maya ka thlam chak lo ka trap si kha kalo luwa chuan son dai maya makti tak chuan ka en renga engmani tak tak lo hi tin thlama chuan le tin kamule ngal hemizan hian engma in min ti buai da lem lawani azan le a chuan karala mi te chu an ron riak ve nge ni meipo adewat wat mai tal khuang kan huak rik wangwang nuwa chuan ron chhon vein ron aw roya tlem chuan ka thla chu muang ve deuh kan ri te nen kan in kara hian lui kor lian vak lo oma in len po phak reng ani nge nge hemizan po hian len ka tumani chote kai kham chuan thingpui hang te kan in belte te a leng phei tur chun ka chuak phei ngala
kari te hi puchaka te an ni a chung korwal ve tak an ni chutia an ron riak ve ta chu makka ti hle zawka torchlight chu chhengin ka kalta ka thlen dawn hnai poin an na ri ni ya ka pan chho zela thlam ka thlen dawn hnai a chon boruak chu adang ta zar mai le a ui thang huam theya thawm chu a reh mak mai bawk mak chu ka ti ang reng hle maya kan khu khar khara min chhawn tu chu anom lem lova thlam chu pon lama alo in do tha than mai le khoya emo an kal luk nge an ri te thlama an riak tin kalut ta thowa bati chiteng po chuan an chem hlum na ala re lo ti hriat takin alo la lum vat vat theya dar kar khat don ka nga poin an lo let lova kaning ta deuh chuan hon zai ka rel ta ni maktiril ru chung tak chuan ka let le a ka thlam ka thlen chuan bati chu kari te thlama chuan adele wa to mai ka beng khon pe to lova chau nen milo len san chu ka ngei ril ru ang reng hle maya mutna ka kai phara kamuta mak mai tui taka kamulai chu lo thelo na wangin ka hara har chiang takani a chan chu kariana thlam chu a tlu don emo ti tur khopina in soya tin ni lira nge moni tin ka tlan chuak nga la leika ka thlen tualina re le de maya lira nginga ni hi tin kaluta kamule tamaya chutia kamu chu kalo ching le ngal ni mai turani angai te pokin ka thlam chu ain soi chele ta loi mai le lir nginga ni lo ti ka hretowa tunge ni miron ti buai to su tin champui nen ka tlan chuak le nga la ka thlam hnuai le abul vel te chu enin ka kal kuala ran nung sham thom bak hriat tur chu aum lovani mi ma na tho chau nen miron ti buai fo mai chu ka hne ve ematin ni kamule maya mut po kala mu hi lova ka thlam bul vela chuan nui har har ri ka hrele ta ka ngai thakiawa ram huai an ni hi ka tia ka chau du lem lo miron ti buai ro chuan tlom mai chu ka tum bik lovani nakin te wa chuan ka thlam hnuai a chuan ron kalin an phun sep renga a chang le an nui le har thina mu chu ka chak tlat mai pek chhuat chu keu kawin thlaeng war hnuai a chuan kan bi dek ka sazu pahnih tlan chhia bak mu ka nei lem lova kamu tha ve le maya ma se thawm chu an ron nei le ta tun tum chu patling thum taka phun ri bulbul ri ani ta thunga kaning ta deuh chuan mai chu chemin tui ka chuanga chu tianga thawm ka nei la chuan engma thawm ka hre zui lova tuia so hnuah chuan kamule maya rei po kalamulo phun ri chu ka hre le a chu ve le tuisa chuan ka le nga la thlam hnuai tang chuan tre ruai ri ka hre nga la lo mong lampang pan chuan a tre thla ruaya ring takani a kalna chin chu a hriat khop mai hemizan hian ti buai tu ka tong to lovani kamu thalo boka thoka hai chiang khop maya thinrim ru awin na ka thok ni lengani chhun chol lai chuan kan ri te thlama chun ka leng phei le a chaka te po an nu le an fa pa pahni te nen an lo fe a chhun cho fak lain ka wananga ni zan lam thil te an ria le ria lo te kan zota an ria lo thuin min changa tunge ni zanami te kha ni tang le anni po chuan makan ti ve tho maya ril ru khing bai deuh chung chuan ka let le ta puchaka chuan an then om pu huana adam lo thu le khum beta aum thu te an soi lu ama ri an tum lo thu te a soi bok hemikar hian engma ka tok to lem lovani thlo tur po ka nga to lutuk lova kar khat ka ria le chuan ka zo mai po ka in ring to kar thar kan chuang kaya riak lut turin ka in siam le nga la tha tho lutuk lo chuan ka riak lut le ni hemi tum hian silai ka ria pui nge a ni lai zani tain ka hria kamulai chu hia zet mai hiam ron kowa voi khat mai ni lo vom sang miron ti le thina tunge tunang huna miron ko ni tin thlam leika chuan ka chuaka kalo kong in lampanga chuan me cher chi kal liam ka hmu mana tunge niang o lui kalan ni don hi tin kamule maya karia kara zo ka tuma wang chuan ka tang hlea
nilai thaw tan ni chuan thima ka banga ka thlama chuan pa pakhat hi ka hmuwa thlam lam thlakah chuan a thuwa min lo en reng mai khum para khuma a in thuam dan khat chu ka hre chiang ta lo thu ro ka ron chho dawn e ka ti ve maya ani pawh chu ala thu reng ani thim the the ta chuan ka chhowa thlam thlang ka thlen thleng chuan ala awma thlama ka lu chuan tuma an lo awm lova tun mai pawh khan ala awm sia mak ti chuan kalu thak lo pui chu ka hiat ringot mai mihring pa ngai tan kalbona hman a awm lo hrim hrima ei rong te bol zung in wawa chuan ka in buala ka in bual zawn hnungah chuan chaw te ein ka thu chawl wanga hemi zan hian ani a hringa hranin ka ton tak ni ka mut hma deuh chuan silai chu ka cheka chuti lai chuan ka thlam leika chu lo ri rak rakin kawngkhar chu a ron in sawn tawla ka lo en renga kawngkharah chuan a ron dak riai rei maya karai le mit pakhat chawa neia a chala ni le ngal a dum vek mai bawk tungei nih ka lo ti vin tuara a tlum le zuk maya thlam kawtah chuan a ding thim nguk mai le tungei nih in soilo chuan ka kapang che kan ti thawr maya chu vele a in ro sa nge ka thlam kawtah tui thawl chu thlam thlang lamah chuan a pai thuai ta mai le ka thinin a tuar tawh lova ka kap ta thuai maya a tre ring te sin a tal na sa hle boka silai mu chu ka thun le thuaya pawna chuan ka tlan chuak le ngala tuma ka hmu tawh lova ka thawa chu min man ve tlat mai le ka khur ve dar thei ani mei chu ka tua hlua ka om pawh chu anuam zan tawh bik lovani ma se hemi zan hian engmah ka tawk tawh lo thunga a tuka chuan tang tak chuan hlo chu ka thlo le a ka zo thuak tawh mai chhun chu fak lai chuan ka lo mong lam atang chuan a ron hei ha chho dap maya tunge niang o avan chau hmel ve tin ka lo thlir pa renga nakin dewa chuan pu huan chu a ron thleng chho hlol mai idam lo mo ka tia lo chawl ro thingpui hang te kanin donania ka lo ti sok soka ngoi reng chuna thu ve maya thingpui hang te a in zo chuna kal ve le mai bawk ipte pui akin tianga hola a chau hmel hle thunga a kal liam atanga dar kar chan ve om vela chuan lam kal a ron om nge ya engdang ni lovin pu huana a thi thu ngei miron hrilani ka in siam sok soka kholam ka pan ngalani heti hunlai hi chuan mithi kan nei hian kan ho khom vek thina ram riak po lam kalin tirin anin ko mai thina ni pu huana tha chu ka mu chiang hlea tu hne na ma ka sei chuak du lem lo mak ve tak chu ni ke po riak lovin langin hlo chu ka thlo thin to ni neu tam ema wang po ani ve pakhat bok dar khuang ramakong siam ho thil hmura pom le mak chu ziak tu ld mar ton tum chu keima ton nge hi kan ziak ve don te ang midang ton kan khon khom fawa mani nge na ton hanzia chu adang da in arial le zual dona ma se keima chau hi chuan ka tong lem lawa karia puite ne na kan ton ani ma zoka kum sang ni pasari emo sang ni pariat emo ani ta in ka hria akum takhi ka soi mai theilo hayar kan lai khania class tran le main kanin hlo ve a thakhat le achan ve ve lai chu kariak ve ani hemitum hian mi som pahni vel kan riaka khosang sanga mi kan ni hlom nuam ve takani mars thalai hol vela chuan kan riak lu ta thlipui pon voi ni thum vel min nuai nge a kan riana hi dar khuang ramania phul len konga omani na tho kan ban hian tui hola tui kan cheng thina khami hun lai khan kan chi kan ti mai in ka hria zu kan lapa thin boka atoi zong hian soi tamai la kan ria tanga kar khatna chuan kan pu ten aizola tangin cement bag za an ran da dona muchungin kan lo nga ka ma se an ran thleng har ang ringa a then chu chhun lama kan chaw deuh boka kan lo mu hil man to ni hemi kan lo chan na hian kan tong tran ta zandar som vela chuan aizol lama tang chuan motor lo tlan ri kan hria light eng po kan hmu thei to aron hnai zela ruama tlan lo lai phei chuna ri po aring thin hle maya
lo thleng mai tura ngain mu hil ho po kan kai tho hlom ani tlema na no pang deuh te phei chu an khongai thlak ang reng hle maya an pe lo hmel khop mai kong pui sira mai pui kan lo chema kan lo ngak var hloma ma se kong koya aron chuak tre pang ti a chuan a re le dai zela hlataka tanga alo tlanang hian aron ritan le thina aron thleng to do ne mo ti na kalaya ti in kan lo phun to mai hon te lo peri ruai in aron thleng tak tak tura kan ngai to a ma se mak deuh main kong il chin kan buka tanga alan theina aron thlen do na chuan a re le mak zela nakina chuan mistri te chu kai thawin thilom dan chu kan hrila an accident nge an motor chu a chhejok ni tin light ne chuan motor omna lam nia kan hriat chu an panta ni keini po chuan an hnunga kan zui ve a kongkoi kan thlen chuan eng motor ma hmu tur om lo hrim hrima an accident ti donina nu ma eng ma hmu tur chu om le loi si lovani beidong ang reng tak chuan kan hole ta top maya kei hlei chuan makati le zuala enge ni ta ang motor tlan thom kan hriat le light ron eng te hon ron peri te kha tun thleng hian kala hrelowa kan pute motor chu jinglam dar ni vel aron thleng chawa driver te kan zo chuan tluang taka aron thlen thu le an ron zan chu a thu an soya thom kan hriat kha chu an ni lo hrim alo ni motor local anom lo hrim boka ram huai motora kan ngai ta top mai hei mai hilani lova zan kha chu playing card kan khela kan ri dur ani bera chutia kan ri hat lai chuan kan chaklama tang chuan leimin ang ber ome chumi kara chuan lung ron lum ria tel boka kan ria buk chu aron deng tura ngain kan phi buai hle maya kan tlan chuaka khata kan buai dan kha chu pui takani tun nu hian kan la soi chuak thina kan la nui pui bok thina ni ma se engma aron min le lung aron lum po om lem hleilowa trisha chung chuan kan lut lea kan tam hrima wangin hlawlama po kan la ta lo hlau zo kani kan riana bul khuwa po hian helai vela thil thleng hi chu soi tur po an reve mai theya kan riana tanga hlavak lova hian chirdem luini ta in ka hria a awm boka ok ala tam em mai le ngal hei mai hi ala ni lo la om lutuk ani lem lova sunday a hian half holy thina chu hnulam hi chu ain mi nan ina keini thian ho chuan kat kan lo deng mai zela achang le chula te chawhme kan zong bok chutia chawhme kan zong chuan alom thil mak ve tak kan hmuin kan hriat tak ni hemi tum hian pathum kan nia kan phur hlom khop maya kan kallai chuan naupang pakhat te hian ron tlan pela tu nau nge nia chul thlama an riak nge ni don ni sunday te ni sia kan ti hloma chak deuhin kanum ngala ma se kanum phak thei hau lo mai thlam chu alo langa ta chuna tlan lut dei maya han chiari nak ri po kan hre thei mun rem deuh laia chuan thlem chu kan pek ve seka akai nuam tok vel kan ni hlom chutia thlama anom ve ta ka chuan chawhme po chu kan vai ngam bik mai lowa dar kar chan ve don chu kan nga kani heti hun hi tlailam dar thum vel ani to ome zak chung chuan thlam chu kan pan ve roi maya ma se mak takani kanin en ha hlum maya kan cha vai hlum e mani thlam chung kan lut chu tu ma reng an lo om lawani chu nu ma pakhat te ma om lawa chul hi thanglai lung khomi te chulani in ka hria thlama po chuan om rei du lovin chawhme vel chu kan vaya buklam panin kan ho ngal nal mai tlemin kai sek lo pheilang chuan kan hlau ve veu mai thei bok zan khat chu riak ve dang buka chuan len kan tuma kan bukin kar hi kem khat vela ni ka ringa minute som tha kan kala hemi tum hian buk dang ami te chuan zuan lo nei nual maya kan in ve hlom nge ni kan ti tui dewa kan ho meu kha chuan dar som alo pel der to mai heta kan ho hian alom kan ton le tak ni koi khat vel chau kan la kalang tia chuan kan ma hian kal ve anom ni nge turani an chiar ve ni maya
che tong ri te atel ve wang chuan phak ka kalpui ve kan tuma ma se kan phak thei hau lo nia kan kal chak le an kal chak ve zel maya kan muan le an muang ve zel mai bok ato pa phei chuan mihring an ni lo tok maya kan tia kan pe to lo wani buk po kan thleng ve trep towa kan mi te ma kan ti thu kan soi lai chuan kong chak lama tang chuan lei thil hian miron vom thut maya le kan va han tre ring takem kan hlau em bokatin ni kan tlan nga la kan tlan lai po chuan min la vom ur thawa bu kan thlen don thleng chuan min la ron vom ani bu ka lo mu te po kan thoma chuan an lo har ka enge nia in varina sa em ve mi lo ti ngal renga ma se hemi tum hiam ron vom fu nge ya mak deuh mai na nami alawa ke nge po min vom fu thawa na ka ti lo shim shima kalua le ka dara min vom fu ani kan mystery da chuan ram huan an vom chewani kha khatiang kha chu a lo om lawa anangai lo an lo tia kan tho huai thei heng ho hi dar khong kan ria chunga kan thil ton ma kan ti ve em te chu nia karon share ve chewani e ka hriat lovin min pai thal he thil hi kapu min hril niin kapu tia khan kanu u niin sa cha na hmuna donani kanu in min hrilania ani po hian chiang takina hrebik lowa angai nom jok nan le ngai thla ka nom jok nan tlem hi ka ti dang lam hretanga athu puya kan lut ngal roi mai donani kapu te khuwa hi khualen niin in somni tha khuan nia kapu ming hi ngura nia sa hi akap thei tho khat ve hle maya ama hi mi tong tlem in ngai tlom takani atong tu kapu tong kam mang le mai do ni la chung khat chu phairama sunhlura tlan ka change ka tia hemi tum hian sakhi patuai ka kap nge a chonhulama kalin tlai dar thum vela ka thlenga boruak chu adang hle maya ka phor te chiam lowani a mun ka thlen chuan thang te po do lem lo chuan a pia loka thingka ka chuan ka thu ve maya thut po ka thu rei lo sakhi patuai hi alo kal zan zana tui chu aron dot khal mai chuti lai tak chuan a zak do tak chuan kan ka pa atlungal tok maya ka silai mu chu thun le te in ka zuk bel chianga ka fu chiang boka alo thi fel der to mai ipte puya chuan ka ho tamaya kong chan ve vel ka kalang tia chuan ka chhaklam chu ari sun suna ding me chuan kan ngai thla thom chu are le mak loi si ani ka kal ve le mai boka chutia ka kal le chi chu enge ni ti po ka hriat lo chuan ka hnung lama tang chum ran su pok maya ka hmalama chuan pai dot in ka bok khup ta thuai maya tunge ni ipoi ka soyami miran ti boi to su tin ka au ku ka thom po chu are chiang kherasin ka lai chu charin ka kal ve le maya engma phei chuan miran ti boi to lem lawa khuwa po ka thleng nai ve to ang tia chuan ka chaklama chuan trapri ka hrele thut mai le ka phu chiang lu tuk chu ka ding ngal dot theya ka lai kenga kan chhun ngian po chuan ka mu thei si lawa tunge ni tin kan nawa angai reng chuan a trap tho mai le ka kap don che nia in soilo chuan kan tia chu ve le a phun ta bulbul mai ka tri ve ta dewa ka mul thi ta chu ading ve sung thei laita ka en top na chu achele tat da thina kalmai ka tuma ka kaldon chi chuan ka chhaklu ka aron phun le thina ka kap ta thuai mai ni ka silai ari zorwal chuan oi kanu analutuk tin kong thanglama chuan a tre thata von mai nakin dewa chuan thom po ka hreto lowa man mo deuh chuan ka kal thuaya in po ka thlenga rang khop maya ka in bual soka ka mu ngal mak mai khosik chuan ran manin ka tlun ngala hemi tum hian kar khat don kadam lowani hetiang lam hi ka tong ngai lem lowa ataka han ton meu chuan ami te dan hi alo dang zarani hi ti na thil ton chu kapu chuan a soyani